thiam na nei po hi a tha zirsan po hi a tha e pathian atel ve lo ero chuan engma lo mai ani thung episode masalama kan hmu tawng khan sawian le old ho te chu build tower elder ni in chuin an in elani kha ni thuma liam hnuah chuan old ho chuan apil chu a refine zo don ta apil refine chu zoi zoin a pian ji aron in siam tana reivak lawa chuan wana chuan lightning cloud aron lang ta hi old ho a ma chon tur lightning chu ani wana tang chuan lightning chu aron tla a ma se old ho chuan lightning ama aron deng tu te chu atuara angai poimo vaklo pil chu a refine chum zom zela elder pakha chuan hi tier 8 9 color pil lightning ani thu asaya old ho hian hena achang nge yang tian rik yaw law le an lam tang elder te chu an boi hlea pil lightning chuan a level sang ber thenga ma se thunder cloud satanga lightning lo chuak po chuan old ho chu atina theilo old ho chuan yaw law hena tun tuma hian hena achang don ti a hrila chuti lai tak chuan sawian chuan chu tiang in hena chu achang mei lawang ti alo se chuta a furnace chu a han choi kanga a flame furnace chu furnace clone rang a chan tira pakhat zela chuan material rang chu a refine a then dap ta ani old ho hian herbs te chu pila siam to ma se dik taka anin zom khom chawin a step to per chu ati zawa luk takin a refine zela mi zong chuan sawian hi khang hun chung zong kha thiam lo le film khur lo tak angin in lana ni tian re thiam ani na taka chuan pil quality sang be refine dan thar a to zo kalo ni first elder chuan anga event hlea sawian chu atang lam tak zet ni in anga ya elder dang te point sawian chu an nga event thar hlea chuta sawian chuan a flame furnace chu chak takin a her kuala furnace zong chu pakhata ata khom le ta ani furnace chu in hongin apil refine chu dragon angin alo chuaka elder zong chuan makan ti hle dragon chu 9 color pil lightning lampan chuan a thlok chawa a energy chu a thiang hlim hlea old hua thunder cloud siam chu ati top ngal veka old hua chuan pil chu a refine zo fel lo awangin a hlau thong ta hle mea a flame demon mysterious pil chu ala zo fel lo ti soin sawian hena enge tia tum tia zot thinrim tak chung chuan apil siam chu zo fel timin a thei to pa chhualea chuti ro chuan sawian chuan a fire dragon pil condensation chu atan zui ve ta a pil dragon chu vanlama chawin thunder cloud orange siam ta mi zong chuan an clear trap kongji chuan sawian hin pil chu a flame mangin direct in a condense ti alo seya hetiang hi technique wang takani ti in yawlaw hna he method hi azir tira ni mt azota yawlaw chuan he technique mang tur hian flame thiam taka control thiam angai mei baka short power tam tak manangai thina ani point pillar refine line a mangam ngai lo ti soin sawian hian he technique hi ama in azir thiam ani atia sawian pil dragon form a omsu tuna chuan condensation stage a thleng to ani small pil tawara elder ta chu an boy ta hle mea elder pakhat chuan pil tawar pumpuya hian hetiang thiam na nei hi mi panga chuan la om yawlaw zilla hi mi mak tak chu ani nge hi alo tia reivak lawa chuan van borok zonga chuan purple lightning alo dar ta he lightning hi black demon lightning tia hriatani mi zong chu an mang ang zual hlea first elder chuan hetiang black demon lightning a hmu hun be atang khat kum tam tak aliam to ti alo seya pil lightning a chuan a hlom bernia ngai ani chuta lightning cloud atang chuan black hole alo in siam ta chuta elder om zong chu an hlau thong ta hle black demon lightning hian engkim ati chevek meng ti an hlau hlea yawla po aboi hlea he lightning hlom tak ama chon lai hian sawe chuna takin ain thiam meng ti a hlau hle dragon pil chun lightning chu ti top tumin apan chawa asutlang the chawin iana hian pil chu a condense kim thei don ani sawe chun dragon pil chevel chu athununa ma se rong takin black hole atang chuan lightning chak tak aron chuak ta sawe chun dragon pil chun asutlang thei don lo ti a thia chu wangin a heavenly art puppet chu a ko chuak ta pil lightning block turin a tir ta ani puppet chu chunglama chak takin a thlok chawa lightning chu ti top tumina beita ma se lightning chu a chak lutuk puppet chuan thei to pin an nor leta sawian chuan heavenly art puppet hena lightning chu dang tlat turin thuwa pe a se voi le khata thunder lightning tamsok aron ka puppet chuan adang zo talo
sawian chuan du than tur dang nei lovin ama ngei lightning lampan chuan a thlok chhota apam atek mangin ama ngein pil lightning chu a block ta ani sok wave sak tak tak chu muntina darna sa hlea ol thei chu alo mang ang hlea ama lak lo tak nia angai tlangwal chuan tuna chuan akut ngei black demon lightning chu tarakin ama chontia mu chuan oi harati hle first elder bula elder pakhat chuan sawian hin ama ngei black demon lightning chu a dawlet ti alo soya ati top thengem ti azot pok first elder chuan sawian hin on star do sing chakna anaya chu wangin black demon lightning ti top chu atan chuan a harsal tuk don lo ti in alo changa third elder pathawa chuan sawian hi chakta se alliance chungchanga khan ngung anei thengem atia an second elder chuan sawian hi a chakema chaklo ema bo ni se piltawara hen dan nge tak kan neya engma ati danglam thei chuang lawanga lo tia first elder chuan a hawa piltawar hi ti chiat ani chuan dan de chu apoi mo to lowanga lo ti thu beng cheng soi to lo tu rina shrila elder zongjong chu an ngoi ta veka a chakna zongjong mangin sawian chuan a topa chuan black demon lightning chu ati top thei ta a chum dum chu akianga golden energy alo eng chuaka sawian chuan pil lightning chu tier 9 pil ani thu soin control chu thil har sar tuk ani lo ti in a sei yola chu topa chuan thamong takin a tho hala kongji chuan sawian chu lightning rap thak taklaka a hliam mi lo chung mak ati thu a lo soya yana fight sen chakna chu thil mak ani lowe ati ti chuan sawian dragon pil chu a topa chuan pil pa ngaya a changta a ma se rang takin pil chu a pian ji a lo danglama sawian ang chia mihring angin aron lamta ani elder zongjong chu an mang ang hle pil mihring anga in thak thean lam ngai lova abi takin asiam tu ang chia chia phei chu an la ngai lo all huwa po chu amang ang hle mea sawian chu an ni chungin he pil hi tier 9 treasure pil tia ko thak ani tak zet ti soin a tan chho ti lo tur thu a seya a thil ti thena mangin pil chu a pil form pa ngaya a om ti le ta ani first elder chun he tangwal hi amak tak zet ani ma se eng ang pil nge a define ti ero kala sa thiam lawatia yaw law chuan ke point siang takin ka selo ma se he pil dam doi chakna hi body pil pa ngai ain a chak jok fe ani ti in a changa sawian chun pil chu ko ta ala a pil chu life essence tam takin a khatani chumi hnuah leilama chun thla in all 4 point a pil chu a refine zo to a ti chuan first elder chuan in pahni hian khonga in pil in refine te chu enge ani seifia rawa tia all thai chuan flame demon mysterious pill 9 color pill lightning cm thei tier 8 pill chu ka refine na heno panghi loin ro lo se chuan ka pill hi he ai hen a chak jok thei nge yang atia sawian chuan a pill chu great body sadvari tran pill tier 9 pill ani thu lo seya house saint breakthrough theina success rate chu alet ni setin atipum thei ani ati mi zongjong chuan makan ti hlea tiang pill chuan na hrengai lova asiam dan po tu main an hrelo first elder chuan uluk takin ngai tua pil pahni chu uluk taka enfi in sawian a pil chuan life essence sak tak anei ti a hria pila hian pil pattern pahnia oma he hian a quality sanjia ati chiang hle ti a hria chumi hnuah first elder chuan great body return pil chu flame demon mysterious pil ain asang zok ani chu wangin he in elna chak zok chu sawian ani ti in apuang ta yaw law le midang te chu an lom hlea sawian chuan first elder chunga lom thu a seya chuta first elder chuan voina tang hian small pil tawara elder ini to anga tia ot huwa chu beidongin yaw law zirlai laka a chak law chu thin rim hlea ani chuan tangwal I huaisin hle ani pil mak take refine inun na ngai to lovin black demon lightning po darakin ima chon ngam boka ke ain I huaisin zoka ni atia chutianga soizo nu chuan ot huwa chu bamboo longa chuan achuanga chuak turin en buat saya yaw law chu abula akala ho chuan alo lom vaklo ma se yaw law chuan a beluya an sei chu tu main an hrelowa ma se yaw law chuan thuron engmazat a peti a hriat thei chu ot huwa point apom ni in alang chumi hnuah yaw law chu ian abula ki le in sawian chuan master ol ho hne khan enge isoi atia chuti la chuan ol ho chuan ni chungin yaw law lo ngak ro ke point nangma angin zilla thatak ka zonga engti ka emakain hmule nge yang ti in mi chungin a chuak ta yaw law hian ol ho chu phubalak du na wanga mit ati del lo nan le iswal tak ani lo nan zir tir tu thatak zong turin ati ani chumi hnuah chuan asin chu small pill tower main hall a in thak ta first elder le elder dang te chuan sawian chu an lo ngak renga revak lawa sawian chu a master yaw law nen an lo thlenga elder zongjong za na an lan tira first elder chuan khongain lo thu ro
thilpai mo tak sei ho tur kan nei ani atia mi zong an thutnu chuan grand elder chuan thilpai mo tak sei ho turin an kal khom ti asaya kumzatam tak chung chu piltawar hian neutrality danan zoma chu namle nam inkara boina an tel ngai lo ti na ani tuna chuan he dan hi bo chiat mei tur nge ti le falling star pavilion in zomna an siam don ti chu an rel angai ta ani fourth elder chuan yaula alo kirli atang khan falling star pavilion chu a chak chhota hle ti alo seya an tho ho chuan holo so chu an do thei nge rin thu asei ma sian second elder chuan alo do da ngala falling star pavilion chu an tho pui ani chuan piltawar pum pui chu la oma a om don ti in adu ani chuan ama chewin azom thei ti alo seya fourth elder chu angoi ta a chu ta third elder chuan in hnialo tur le falling star pavilion ayo thu sei chu ngai thlama sa turina tia heti la hian suan I chuan athu sei chu alo ti topa tun hnaya pilgathering competition nei lai khan all of sorts chuan alchemist poi sei lo tam tak an thati mi zong a hriat tira sawian hi a hun taka chelo se chuan pil city hi a chhevek to hi alanga tia elder pakhat chu alom lo hlea pil tawar chu neutral takin a om renga din tir ani atangin eng indona ma an tel ngai lo ti alo sei all of sorts chu an hmel mani ma se dan chu dan ani alliance siam chu an mani tan chian na ani anga tia elder pa thawa chuan chu alo thlop hle chuta sawian chuan all of sorts chuan pil tawar area chu voi tam tak an lo bei to ti asaya tun hnaya tawar pon alchemist engzat nge tha an ni ti azota elder pakhat chuan central bank sa hian alchemist sang tam tak an oma pol sang anom bok an thina chuan pil tawar hi mo phro tu ani theilo ti in a changa yala chuan heng elder teril ru hne hi all samdon lo ti hre chiang hle sawian chuan muang changin pil tawar pon lama alchemist thinlunga chuan pil tawar chu phun thiang hlimani to a pil tawar pon a po omse an mani hum him chu pil tawar mo phurna ani ti asaya an laka an ril ruput mang chu pona adar ani chuan alchemist chuan pil tawar an rinna chu chatu na tan an hlawanga tia second elder chu a thinrim hlea ma se third elder chuan alo daga kumzatam tak chung chu pil tawar hi pon lam thila anin rol lo awangin alchemist tam tak chu an him lo ti a hriat thu a sei zo ma chuan sawian chuan ani le chung alchemist him lo te chu engtin nge in ti anga tia he zon hian elder zong chu reilo te chung chu tong theilovin a siam ta sawian chuan a sei chun zoma pon lama alchemist te chuan kum tam tak an tuar to a ma se engtika emo pil tawarin ahum him theilo ti an la hre chuak don ti a sei chu tiang alo thlen chuan pil tawar chu pun thiang him anga an ngai ani to lowang alchemist thinlunga chuan pil tawar an lo da ro pui to na le ain nga ve thin na chu abawani chuan pil tawar hi pol pa ngai nen an dang lamna om to lowanga tia second elder chuan thinrim takin sawian chu engma soi to lo turina tia ma se first elder chu aron inrala an vai chuan in beng dai turin aron tia elder zong chu an ngoya an thutna hmuna an kirle ta chumi hnuwa first elder chuan yaulaw hmena Israel sawian hi pil refining a thiam mai ni lovin a thui soipo a fi in a fing hle ani atia yaulaw chuan mi chungin a kumala tlema a in ring tok na awanga a thu soi hian tu po ati thin ur chewani chuan kamingin ngai dam shram ro ti in a changa first elder chuan sawian hian tiang thil soi tur hian dikna aneya ama ngein a fin fiat to ani dik tak chuan a thu soi hi kapom vek bokani chu wangin tuna hian vote ilang u achan ve aya tamin alliance hi an thop ani chuan rodna hi kan pawang he small pil tawar dan ani atia rang takin zon kongji tian lele suan ite chuan alliance chu an poma an thlop ti lan ti nan an kutaron phar ngala tuna pil tawara elder dito sawian point a phar ve bok chumi hno fourth elder chuan akuta phar ve lea ma se second elder le third elder ten an mel renga wang chuan a hlau thonga akut chu ada thalea elder pani chu an nuya thohona chu a thengai lowang ti an ngai to a ma se chu ti lai chuan elder panga na chuan inzom na thop tur zong in thuar on soita a ani chuan holo social alchemist te tharau an man khom chun zom zela alchemist tam takin thamwang lo takin hun an mang thina kan ngoi reng thei to lowang in do kan hlau reng ani chuan kan ti sual len ber ani anga tia second elder mel chu thinrim na wangin a sen veka fourth elder chuan a hoi set na zong ne lo soi zom le a kan neutrality ti hi kan doi zep zele nep zelan tir na me ni atia ma se tu na chun sawian chakna mangin pol chak tak kan siam thei nge anga tia yaulaw le sawian da chu an lom hle sawian thu sei chuan atopa chuan ngong anei ta ani ma se second elder le third elder da chuan in zona chu an la thlop du lova
second elder chu thin rip takin ading chuaka chua atuma a chua ma chun sawian hne na nang wangin pil tawar chu a chhevek don ani hi ti in lung oilo takin atong khuma a chuak zuita first elder chon heng elder ri khau tak pani hi an thlem theilo ti a hria chu wangin alliance chu thlopin ani point akut a phar ve ta a vain vote pasari zetin tangrual pol hi an thlop ani elder pakhatin nara pakhatin vote a thlak lawa ma se chu apoi mo lo a chan ve aya tamchon an thopa wangin thutluk na chu an siam fel theita ani first elder chu an tuna chon pil tawar hian alliance azom don ani in apuang ta sawian chuan master de na kan thorim na chon atopa chon ra thatak a chuata atia first elder chon kumtam tak chung chu pil tawar hian remna athanga indona po an tel ngai lo chu wang chon hall of source chu an chapo hlea he inzom na hian ati hlau thon ngei ka bei sei pil tawar hi achakna zongjong nen hall of source do turin ain pe to ani atia sawian chu anui suka grand elder lungai su indona alo chho chon pil tawar hi ama choin ading lawang kan thopui tura hian pol chak tak tak an tel don ani atia grand elder chuan ani le engtika nge official in alliance din ani angatia sawian chuan tuna tanga ni thum hnuwa khongain chu mini chuan falling star pavilion a local ro falling star pavilion burning flame valley flower sekle pil tawar ta hian official takin alliance on siam don ani ti in a changa grand elder chuan hlim takin a thahle mai alliance ceremony a chuan kalo tel ngeyang atia ni thum hnuwa chuan a sin chu falling star pavilion a in thlaka chuta chuan alliance siam ani don ta ani disciples te chuan starlock formation chak tak an activate a chu pavilion defense na satakina ti chakani vole khata chuan boruka chuan oring tak mai chu aron ri chuaka falling star pavilion hi alo thang lian tak zeta karin phak bak ain aro pui ni aron tia mei pui lo chuakin chu thuron soitu chu alo thlenga burning flame valley ancestor ania afapa tangjin le atunu tang huaten an ron zui ani nui chungin alchemist yauchen kumtam tak hnuak ain hmule ta ilola dam reng ani mo atia yala son za takin chi bayabu ka senior kazir lain damdoi aron thonje kha i that pui ematia wa yun chuan khapil khan kana na chu ati dam hal vekani yala zilai ro pui tak ide ani ti ina changa sawian chuan za takin chi bayabu ka wa yun chuan atunu tang huwa chu enin sawian katunu nen inin ne tur chungchang hi ngai to non le iduem adu tak se chati ka hria atia tang huwa chu zakhle meya kapu khongain chu tiang thu chu soi to su atia tangzen chun arel ruin kapa hi tinge tianga ati zia ni o alo ti ve boka sawi chun za takin senior chen thatak mai chau kan ni alom ti ina changa chuti lai tak chuan pil tawara grand elder suan i le kongji te chu an lo thleng ta i song in an mu chuan an lom hle huwa yun chuan thian hlui nang po i local ve a mai damdoi ka deal chea ma se pil tawara neutrality rules wangin min pe du lova pil tawar hi 11 rengem ni engwang nge tuna hian heta hian in local ve atia grand elder chon tunma khan ithil du te chu kan ti sak theilo che chumi wang chon ngai dam ka deal che di tuna chuan damdoi imamo apiang chu kalo ngai to thei to anga tia ho yun chuan nui chungin chu ti ani chuan voina tang hian burning flame valley point pil tawar hi a thlop dona pil tam tak min siam sak anga yang aru le nan pil tawar hi nakina na satakin ka pui dona ni atia kongsi chuan floor sek atangin tuma an local lo di mo atia yawla chuan beidong deuh tak hian floor sek le ke ni in kara hian in hriat thiam lo na engemaw zata oma ferry ching hi a local lo ang ti ka hlau hle ani ti in a sei chuti lai tak chuan van atangin pangpar na aron tla a oduom tak mai chuan tlemin kan lo tlai hlek mai chaw ania reilo te po min ngak theilo em ni aron tia ferry ching le in chuan lo thlenga sawian chuan mu chuan alom hlea yawla chuan nui chungin i local nge hi ka ring reng ani atia hoi un chuan nui chungin yawla i mak khop mai ferry ching po isom hlotling thenia alo tia ferry ching chuan yawla vain ka local lo whole of social kan floor sakhi na satakin anti chia phubalak du vain ka local ani atia chuan i chuan nui zat mel zat le ei lo mel zat hian i local tak tak chan chu kan thra chiang hle ani alo ti deuh maka ferry ching chu anui suka o nang po heta hian i oma chu ti ani chuan he hmuna ka local nge nge hi angai tak zetani ti na chang len vele mi zong chu an mang ang veka me che pani chu an in sual meng ti an hlau hle ain kara tu ma in rol ngam lo ya lawa du tu te ve ve ani boka an in kara chuan boruak chu aso sang na sa hle chuti lai tak chuan sawian chuan senior te u kan thleng kim ta boka main hall lama alliance chungchang soi turin kan kal to don em ni atia ya law chu hlim takin anuya sawian chu atham sapa
chumi no member zongjong chu main hall a chun an thu veka sawian chuan local zongjong chunga lom thu aseya voin hin alliance sumchang an sei ho don ti asei ancestor huayung chuan alliance cmc in rem tak tak si lo chu adu lo thu aseya piltar grand elder lin point chu angai dan chi ani sawian chuan alliance a hian in ti luina engma om don lo ti alo seya member zongjong chu in ang khat vek an ni ang atia midang zongjong pon chu tha an tin an pom hlea chuta sawian chuan hall of source te chuan voi tam tak an lo be to ti a hriat non tir le a chubia wang chun pil tawar hian alchemist tam tak an hlo to ani ati floor sek po chu profan sky sekten anti boy fawa fire cloud ancestor hoyun po na takin ain hliama ramnga chunga ain thupangai hial bok falling star pavilion hi dark river alliance chuan na sa takin an beya hall of source te point an thop bok ani chu wangin he alliance hian thil tum pakhat chau ania chu in thop ton na ani pol pakhatin hlaom an ma chhon ani chuan pol dang song chu tan pui turin an che chuak ngal vek anga tia hoi chuan sawian thu sei chu fakin omzia nei kim hle ti asei rm ti veka burning flame valley chu pozom turin a in pe to ti asei bok yalo po chu alomin a hlim hlea ma se feri ching chuan a en reng ti a muwa arel ruwa ha le piltawara green elder chuan ama chau ni lovin alchemist share sen lo terin na chu piltawara a en ngat ani atia falling star pavilion hian hall of source laka alchemist te hum him theidan tu ro mana anem ti azot boka sawian chun alchemist te chu an invent that thelo awangin hall of source ten an be ber an ni thin ti in achanga alliance chu an din felvele alchemist zongjong chu piltawar hmingin an ko kho manga alliance a hian an lalu tanga ven himna pek an ni anga tia grand elder chuan chu tha ati hlea chuta feri sing chuan mel ma in ang nei vek ma se hroi tu an nei lo chuan tho ho na chu achak theilo ti alo seya tunge alliance hroi tu ni tu ti sei ho arat zuya an hroi tu tur chuan chakna ming thanna le fin na anei angai thu a sei bok ama nge po atling lo ti aseya ancestor hoi chu chakveo ma se rorel turin a fing tok lo hemin hian an hroi tu atan omber chu green elder lin le yaw laute an ni thu aseya central pen sa hian an pani hian thil ti thei tak le za an hlo hle ti asei yaw la chu hlau thong ta hlea green elder lin po chuan adu lawa ka upa to lu tuk tin polpum pui hum him turin chakna ka nei to lawa tia feri sing chuan ni chungin chu tiang chuan ni chuan yaw la chu alliance hroi tu atan kan thlang mei turani atia midang te chuan rang takin yaw la chu a finga a thil ti dana a film khur hle thin bok ti an lo seya hoi po in rm tia yaw la chu alliance hroi tu atana apom the om chun ani thu a sei suan I chu anui suka feri sing hian tum nei takin yaw la chu tin hun har sataka ada ti a thiama alliance hroi tu tur chuan yaw la chu atling berani arin thuaron sei ve bok midang zongjong po chuan an pom veka feri sing chu alung oi mel hle yaw la chu enin feri sing chuan mi zongjong in an rem ti vek to ti aseya yaw la chuan hial ngam na nei to lo ni in muwa alliance chu en kol thle don ti achiang ti asei boka yaw la chuan aril ru in tun tum chu eng tiang point hial tum ma se a hnial hne thei don lo ti angai to a bona neya in she in nun bon om tak amang thei to don lo ti aseya ading chuaka mi zongjong in anrin na awangin lom thu aseya tuna chuan temporary in alliance leader na hi ka chel anga ma se nakina miking zok an omani chuan du sak takin chu na chu ka hla na nga tia hemin hu hian sawian chuan senior te hne na alliance roi tu tur thlan ani to awangin alliance ping tur ngai to ahun to ti alo soya ancestor huayun chuan an alliance ping chu ro pui takin ari tur ani atia hall of great truth tia ko arot ngala sawian chuan alu athinga adu lo mel hle chuta grand elder lin chuan an mel ma chu hall of source ani thu asoya an tumber chu an ma ni ti boy ani awangin an polminga heavenly palace ti arotani sawian chuan hengai tu na hi a thahle ti soin vanram chu vanta ani awangin lele vandan ang zerin an alliance pingatan tianfu alliance ti chu arota chu sky palace ti na ani mi zongzoin an ming chu an ngai na hle wa in point a faklea zom le ro pui takin ari ti asei grand elder lin point arem ti ta a chumi no sawian chuan tuna chun alliance an tin to awangin tianfu alliance mingin no an dom ho tu thu aseya ano chu a han choi ka nga an vai chun an phur hle ma se chuti lai chon dark energy chu ho chunga aron pung khom tanta o pakhat chuan tianfu alliance chu ming thatak ani tak zet ti alo soya mi zongjong chu an film khur ngal hlea sawian chuan chu o chu hall of source member pakhat o ani ti a hrenga la chu hall of source hall chief ani le ni lo zotin ano ken lai chon avoma ma se tharau project son chawani a beina chuan omzia nei lo klon chaw lo nia
aklon chuan sawian chu a hnaia Deputy Hall Chief tia ko chu adik zok don ti asei sawian chu anui zata Falling Star Pavilion a an Hall Chief chu mimal taka local tur chuan apoi mo tok lo ni in aseya sawian chuan Deputy Hall Chief point hoi sin na atla cham ni in alang chu wang chuan aklon chok aron lan tir ngama ni atia Deputy Chief chuan aklon sa dor ringat po chu sawian ma chon turin atok ti asei sawian hian tian fu alliance Hall of Souls tana hlom ani aring tak takem ti azota sawian chun chu tiang thu mai soi tura local em ni ani ti azot leta chuta Deputy Chief chuan athil tum dik tak chu ancient god jail lak tuma local ani thu aseya lekhabu pakhat plangin sawian pa tan ina tang chu a entira sawian pa chu shom na tak ator tir zui chu chu mu chun sawian chu a thin rim hle mea Deputy Chief chuan sawian hian ancient god jail chu a hlan an lawani chuan apa chu a that don ti na vawa heni alliance andin ni hi sawian pa thi champha kumtin ani tur thu asei hiala ati du da chun zom zela yana pa na tur out thom chu hol chung ari chuak na sa hlea sawian chu in control thailo ora chu a chua yola chon rang takin hadam turin lo tia sawian chon thokala a ain thunun le theita je chu a hlan rolin apa chu a thi thawang ti soin je chu an du chon ama apa chu an ron throi angai tur thu a hrila an vona chu angai poimo lo thu a soibok Deputy Chief chuan aron hnaya anui zata je pakhat awang hen apa nu na chu angai poimo lo tak zetem ti azota sawin apa chu na ator tir le ta thinrim takin sawin chuan ancient god jet mangin apa chu a thi nge adam ti chu a hriat thei thu a sei apa chu a tin na le ani chuan je chu te chenga lang ti soin apa anti hlumani ngat phei chuan je chu a hlan ngai lawang ati chiat thei lo chuan guklan hnen a pe zo kang ti soya Deputy Chief chu alung oi lo hle me athil ti dan phung chuan ama omzi anei don lo ti hria in a lekhabu chu ala le le ta sawian chun Deputy Chief hian ama tak tak in lan ngam na anei lo chuan a chuak ngal tur ani atia sawian chun klon chu ti chhet atuma ma se Deputy Chief chu anui suka aklon badi chu ama ngai atibo ta ani abo main pol antin chu Hall of Souls dolet turin an chak tok lo ti soin built to our floor sek burning flame valley te hian an ma ni chhet na chau an thlen don ti asoya van doi thak takin episode chu heta hian atop ta ani episode lom le tura hian sawin te chuan jin kong thar an zo dona mi chak tak tak tam tak an ma chon chho dona ain be na po aturu rem rem don le tuna hian episode za som sari le pangana kan thlir meka episode za le som riat thlenga chuak to a kan phatrep to ani episode dot le milo thlir sak le theu don nia